Loss of exponent. Exponent rules. Number 1. A raised to the power m into a raised to the power n equal to a m plus n. He product rule antia. And base te ein ang ni chuan and power te hi bel tur ani. Ata 3 power 2 he lung ta se he tila hi achung pangjok hi power antia. Chuan anoi mi number hi base ani. Chuan he chiar dan tur chu 3 raised to the power 2 antilo point 3 to the power 2 tia chiar tur ani. Apakat na example hi anpachininge 2 raised to the power 2 into 2 raised to the power 3. Hit mi ang hen lo titai la an base te hi ziap hi tur ani ya chuan an power te bel tur 2 le 3 ka bel chuan 5. Chuan hi mi ang ze chu 2 raised to the power 5 ani ya he chu 2 hlir hi voinga puntir tur tinani 1 2 3 4 5 2 hlir hi voinga ka puntir chuan 32 lo chokang. Example danglo peleta ela 4 4 2 elung ta se an base te an anawangin an power te hi kan bel leang 4 power 8 for hlir hi voi riat puntir taila achok tur ka answer chuni me danglo pela chinila x square 5 ani chuan x an power te hi bel taila 7. Number 2. Itiam omi chu a power m by a power n equal to a m minus n and he question rule antia an base te ainang ani chua an power te hi kan pei vele thunga tunan 2 power 6 2 power 3 chuan an base kan ziak nga hit mi ang hian an power te hi kan minus veliang chu 3 ani nga 2 hlir hi voi thum kan puntir chuan 8 chokang danglo peleta la 4 power 5 4 power 3 ni chuan also zoknan 4 power 5 4 power 3 thì hình chir mấy china 5 minus 3 power te hi pile taila so 4 square ni nga 4 square to 16 power 6 power 4 and it's 1 6 minus 4 so square. Number 3 akale taila an base te ai nang lova an power te ai nang ani chuan an base te kan puntir nga a power chu heta an power ve ve ka kan ziak leang tin lam ta se chu 2 le 3 hi ka puntir nga ni chu square thoni nga 2 le 3 ka puntir chu 6 ani nga 6 square chu 36 4 cube 7 cube lunita se 4 le 7 ka puntir le nga 4 su 3 luni nga 4 le 7 chu 28
chuan 28 cube ani dona 28 lir hi voi thum puntir to mai tur ani chuan x square a by b all power m equal to am by bm hi power of question rule ani le a hi 2 by 3 tihanom chuan numerator hi tihang kang square nga nulam pampang tihang kang square mayang 2 square chu 2 voi ni puntir tur tinaya 3 square chu 3 hi voi ni puntir ve mai tur chu 4 by 9 ni chokang x cube y cube then je mai tur ani a power emo itilai power ni tilupon exponent antia exponent negative ni chon negative exponent rule antilia himi tian hi tiana power negative ni chon 1 kan saka annoya dat lang a power ka positive lo niang so hi chu 1 by 9 3 square chu 9 this one 1 by 9 3 9 ka voi thum puntir ya mai turani parukna a power m whole and power pani ain thuani chuan an po base ngai lo je turania an power the puntir turani tihan lo am ta se base kan lo janga hitila a power pani te hi puntir mai turani chu 5 power 6 power te hi puntir leta la power 0 and not metrina and not ni chuan 1 chok zelang hi definition of zero exponent antini antinan 7 power 0 ni chuan 1 16 power 0 ni chuan 1 thau chokang